Pathian thu thianghlim i ngaithla ang u. Thuhriltu bung 12 chang khatah i vanglai hian i siamtu hre reng rawh. Ni tha lo te a lo thlen hma leh lawmna reng reng ka nei lo ve i tihna tur kum te a lo hnaih hma hian. Chang 13 ah heng thu zawng zawng khaikhawmna hi i ngaithla teh ang. Pathian ṭih la, a thupek te vawng rawh. Hei hi mihring zawng zawng tih tur chu a ni mai. Kan dam chuan i thil dang vak a lo ni lova, Pathian ṭih hi a lo ni mai tih Bible in min hrilh a ni. Tin, Petera thawnkhat bunga chang sarih ah anin a ngaihsak thin cheu avangin in mang anna zawng zawng ama chungah nghat vek rawh u. A ngaihsak thin cheu avangin in mang anna zawng zawng ama chungah nghat vek rawh u. Johana bung 11 chang thumah Lazara a thi. Tin, a farnu ten Isua hnenah, Lalpa ngai teh, i hmangaih kha dam lo ve tiin mi an tir a. Chang 21 ah chuan tin Marthi chuan mah Isua hnenah, Lalpa, hetah awm ni la chu ka nu ṭa a thi lo tur, a ti a. Isua a ṭap ta a. A thu thianghlim kan chhiar Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen. Nizan lamah Bethel Pastor bial meet kan nei a tawp zanah thuhma ang deuhin ka sawi tawh a. Zaniah pawhin thupui kan luh hmain tawi te Cindy koh hmain Cindy hla in a min hneh dan han sawi leh zawk kan chak deuh a. Lazara tlangval a vanglai takin a boral tlat mai nih chu. A vanglai takin a thi tlat mai a. Chutah chuan Mari te unau hi an rilru an na hle mai a. Tah chuan mi an tir ta a Lal Isua hnenah khan. Tah chuan i hmangaihna a dam zo lovang, min pui rawh tiin Jew ni ruk zingah khan ka han harh a, tawngtaina ka neih zawh hian YouTube ah Cindy Nili a liam ta tih a sak hi ka met chhuak nawlh mai a, ni dangah pawh ka ngaithla fo tawh thin a, tin kan zin ho tawh thin bawk a. Tuk dang zawng zawng ai chu chuan ka thinlung hian hneh tlat mai ni chu. Chuta ka ngaihtuahna chu Mari te unau hian Isua hi an van hnaih, an van inti ta tu, Isua nen hian an inlaichin a, an relationship hi van tha awm an va koh danah hian i hmangaih kha nani aw, i lo kal loh chuan a dam zo dawn lo. Lal Isua thlen in nih nawm dan tur kha ka ngaihtuah a, ka mittui a tla a, ka tawngtai room ah ka chho a, Lalpa, i thlen in nih ve ka duh ni aw, kan inah lo thleng ve rawh, i thlen in te i duhsak zia ka ngaihtuah a, i thlen in nih ve ka duh. Ka ngaithla zel a, tah chuan Lal Isua khan a hmangaih Lazara, nang leh kei thisena a tlan ang che hian a hmangaih Lazara kha a thi tawh, ni leh liam tawh mihringa a tih theih tawh loh. Tah chuan a va kal ta a, Mary khan, Marthi khan Lalpa hetah awm ni la chu Ka nuṭa hi a thi lo tur. Beiseina nen, rinna nen a lo nghak a. Tah chuan Lal Isua a ṭap a ni. Isua a ṭap ta a tih hi Bible-ah hian sentence tawi ber a ni tih nih chu. Mahse lei leh van Lal a ṭap. A hmangaih te an nat hian Lalpa a tap thin. Zaninah pawh hian nat na i nei em, harsat na i nei em? Isua neitute hi maw Lalpa hian min ṭahpui thin, min van hmangaih. Chu chu a tap mai ni lova, chu inlaichinna Krista Isua nen zel avang lai nun hmang te chu Lal Isua'n kawng dang a sawi lo, thlan a pan a, thlanah chuan Lazar, lo chhuak rawh. Engkimin a thun awi thin. Isua hnenah hlo tur a awm lo. Tah chuan Cindy'n A a aw te nen khan thu pe aw a an rawn sak te khan Pathian hun theih zia kha ka rilruah hian a awm char a nih chu. Maw i Lazar lo chhuak rawh. Thlan puan a tuam chuin Lazar a lo chhuak a nih chu. Pathian neih hi a van tha, Isua neih hi chu a van man hlai aw tia ka ngaihtuah a. Vawiinah hian i hring nun zawh laiah harsatna tawkin Lalpa i au thin a, a puihna i beisei angin a lo la thleng lo a ni maithei. Tapin zam suh, i Isua hi a la nung a ni. Kan Isua hi chuvangin vanglai nun hi Isua nen a chen zel hi a lo van tha dawn em turu. Chu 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 hla chuan min hneh lutuk a, ka mittui hi tla kiang kiang a mahse ka thlamuang em em si a. Isua hnenah chuan thlamuanna, sawi hleih theih loh thlamuanna hi a awm a, tah chuan beiseina a awm a, nunna a awm a, zaninah kan zaipawl te inla sak te kha ka lo ngaithla, hringnun a harsa tih A, kan bial zaipawl ten an sa a, chutah chuan a, chumi hnuah Pathian ropui zita hrem hmun pawhin a ngam loh tur helaiah kan khawher ho in an rawn sa leh a, chuta tana nun nei loh te tan helaiah kan group zaiin i awm ang khan tunah a ko che hian tih te kha hei zanina kan sermon tunah hian a inhne rem tawp ka ti. Tin Pu Tetea khan a rawn sa, Thlan loh khawvelah chuan i thlan loh khawvelah hian tuna i cheng rih a ni mai thei. Mahse thlan loh khawvelah chuan Isua nen chuan vanram a chang thei. Chu Isua chu kan Isua a ni. Chuvang chuan Lazara a kai tho a, nili a liam pawn kan Pathian thil tih theihna a danglam ngai lo. Nili pawn tlai se I nunah beidawnna tur a awm lo, i tan Isua awm. Pathian fak lah sa turin Cindy Lalthanpui lo sawi. Kan ring tha tawk lo zawk alawm. Chuvang chuan Isua hi hmang thiam ang u, hmang tangkai ang u, hmanna tur a tam lutuk a nia aw. Hmangaihna khat a nia, nangmah hmangaih I zun a uai a, a thi lo. Chu zawk chu lo. Chuvangin Isua nen zela vanglai chen hi i harsatna chingfel tur pawn a lo tha ber. Pathian hian harsatna tuar lo turin kan nun hi hruai a tum hran lo. Harsatna hmunah chuan a ropui zia leh a chak zia tilang turin, a hnathawh lanna turin harsatna hmunah te min hruai thin zawk alawm. Tah chuan a lo che thin. Chu chu miracle kan tih chu a ni. Keini chu miracle a awm hmain kan beidawng thin nih chu. Tiraw, Pathian ropuina tar lama kan lo zam thin. Chuvang chuan i nunah pawh leimi dan a khum zawhna tur hi a awm lutuk ang. Zaninah hian chuvangin Vanglai Isua nen zel aw a tha sia tih kha kan han infuihna a lo ni ber mai a ni. Pathian thatna hi a hai chhuak thiam apiang te, a ring apiang te, a a dai chak ngam apiang te hian an dai chak nasa ni chu. Ke huh loa i dai chuan a ropuina i hmu tak tak ngai lo ang. Harsatna pumpelh zawnga Isua ring i tum chu chuan harsatna kara a hmel eng mawi lutuk min an hmuh thin hi sawi tur i nei ngah vang a, testimony i nei khat viau mai thei. Khawvel history ziaktu ropui te leh khawvela mi ropui reng reng chuan a phenah tuarna a awm zel zawk a, chumi piah malsawmna chu a ni history kan zir thin hi. Chuvangin Krista tana i history hi enge lo ni tawh ang? Chuvangin tuarna pumpelh kawng zawhtu ten Kraws nunna kawng an hloh zawk tlat zel. Isua hi hlawhtlin nan i lo duh ang tih ka hlau. Isua hi hlawhtlin nan i zawk. Isua i neih hian i hlawhtling ber a ni hring nunah lei ngai lo a ni. Lei ngai hi chu i tawng chhungte i zimah phei chuan i tling zo lo vang. Mahse maw thil tha Lalpan lei ngaiah siam lo hi kan van nei sin. Chuvain Isua i neih hian i hlawhtling ber a, a dang chu a secondary zawk. Chu chu min Isua a that zia hmuh an hmuh chian chuan haw u, a thihna tawngpui turin dai pawl hi chhuak ve u an ti a, an missionary ta zawk alawm. A hmu chiangtute chuan tuar khan chak zawk. Nang Isua vanga len zel i lo beisei a i lian zel ang. Amaherawhchu a hmu chiangtu tak tak chuan Isua vanga tet an duh a. Chutiang zawk chuan an nun an thap thin a ni. Zanina kan sawi chak chu vanglai Isua nen tih lai hi up ei Kohhran upa te kan nu leh pa thenkhat ina an thusawi pawm chiah lo hi ka neihpui deuh a awm a thalai zingah te tleirawl zingah hian. Tah chuan an sawi chu, Lal Isua lo chuan hlimna a awm lo an tih hi a dik chiah lo deuh hriatna ka nei ni chu. Isua lo pawh hian hlimna a awm ve. Sikhar ngah viau chuan a hlim ve thei khawp mai. Net pek ngah chuan tu dang kan ngai leh nem. Mahni blanket hnuaiah kan hring char char thei lo. Kan lung a leng lo tiraw? Isua tel lo hian a lim ve thei lo. Cha sato khat nei la beisei aia sang hret beisei hnu han nei chu luam awm dan hi dang deuh a. Phu loh deuh han nei te hian e a lawm awm a ni aw. Kan va leng te hi Thian hoin kan va leng a, thingpui an rawn sem a, kan ke zungpui an han rap bik tlat a i, a hlu em em mai ni chu. Kan haw kawngah hian lungte hi kan chhuih a, engmah la i hre si lo a, kan han ti ngei a. A ngaihzawng phu loh deuh lek han nei te chuan hlimna a awm alawm. Tiru, fit ruk thutthlengah chep tawka min thut tirtu hi Law of gravity aiin a nep chuang hleinem. A puahna em? Tawh. Hlim nei chu kei chu a awm ka ti. A lim awm ve khawp mai. Zain pawhin ka ngai ve tawh khawp mai kei pawh. Tu mawni chu a chhe lo bawk sia. Hlimna a awm alawm. Hlimna chu a awm chiang mai ka ti ve tlat kei chu. True. Chutiang chuan games kan han khel a. Kan han chak chicken dinner chhungte tel lo han ei te hi nuam ve tawp lo. Kan hlim ve reng. Hlimna hi a awm a ni. Chu mai chu ni lo. Thenawmte wifi password han hriat te pawh hi thlamuan thlak ve tak chu ni. Class ten zirlai in awm em? Science guide book ka ziah kha kan thenawmte wifi password ka hriat ruk atang ka ziah ni kha. Chutiang te chu nia nuam ve lutuk zing dar nia pawh khan la online ve char char a, hlimna hi a awm a. Tin zirna kawnga a ti tha han nih te, mithmul lem rau rau a er nalh bik han nih te hi a confi thlak ve lawm le tawh a nuam lawm. Tin mawng kha sawm kan an vuah a, tute emaw a va khalh ve mai an tih te hian kal te hi nuam ve chal chal tlat alawm. Kan hlim ve veng veng hlimna hi a awm lo a ni lo. Kei chu a hlimna tur hi a tam ve hian ka hria a ni lo mi turu. Hmelchhe te te min an hmu a. Min tlangval hman deuh deuh mi dawr te thu chi hi veng tinah kan nei a. Tiang ho hi chung ho in kan han kal ve an rawn tih te hian kan nui lo na helai hi nui vang vang mai ni. Tlai chaw i a tui ve tlat zel. Hlimna hi a awm a ni. Turu keini te hi min min han fak ve te hian kan hlim ve thei lutuk tha maw kan inti ve ni chu chang chuan mahse inah ka en darthlalang ah chuan kan cancel leh fo mai a nih chiah loh hi kan ti leh thin. Hlimna hi a awm a tute emaw min han star kan hunah chuan star kan ti lo a RKT kan ti a ralkhat tawih kan ti thin mai min min lo RKT te hian kan hlim veng veng a. Nuam hi kan ti thei lutuk a nih chu. Khawvelah hian hlimna a awm ka ti ve chu. Mahsela a tluan a tling lo a ni. Hlimna chu a awm ngei mai. A tluan a tling lo a, a famkim lo a ni. Chung kan hlimna te chu a nuam lutuk a mahse a chu chuan hlimna tluan tling erawh chu min pe lo tlat mai. Ngaihzawng te chance tha deuh han neih te hi a nuam khawp mai a, Valentine's Day vela rose han tih ho vel te a nuam ve tawp. Mahse May thla a lo thleng a, min lo break leh sia, min kan status an han stalk zui leh a, a zahthlak em em tawh mai ni turu. Kawng a intawh dawn ten inpelh loh hram kan tum a, kan duh ber te kha. Kan huat ber a ni thin. Duati te kha kum tawh loh chuan zawngi an lo ni leh thin. A mak lutuk. Kan hmangaih ber te kha hmanzang phei chuan teh keipawh hmangaih bera ka neih kha a awm ve a. Kei phei chu hei ka lak hma ta nupui te pawh ka neih hma na chan chu amah hi ka student a nia. Hei class te a nih la khan tian a lo meng keuh keuh a hria a tlangval rei thei lo ni mai. A lo meng deuh keuh keuh a tah chuan kan zina hei pute te te nen Bairabi ah te kan kal a kan kal zawh a ih nghal chawm ah kan kal leh a tiang Edit, Kan thiante kan rawn bualpui te kawng a lo ngai ka ti kan che buai vel tur ka hah lutuk a zana ka haw a tukah enge ni umm sihphirah thu kan an sawi leh a ti khan ka haw haw kha min lo welcome tha lo tlat thingpui chu min lo a mahse chumi ah chuan a mu a phone a khawih daih ni chu. Tah chuan a tukah Saitual North-ah kal leh ngai dawn sia, mi ngaihsak lo a hriatna ka nei a, ka rilru i lawm lo khawp mai chutah a tuk zana ka sermon tur ka la ti bo zui, ka zawng hmuh thei lo hei mipa hi thil zawng chi kan nih loh in hria ang a, kan zawng hmuh lohna in hmuh zel ni, Pathian hian mipa hi thil zawng turin siam lo hiang ka rin dan hi. Hmeichhia hi Pathian hian a siam special tawp che u, thil zawngah kan kut tin te hi a siam, mipa te chu hei han en ula hei ka kut tin te hi an en ula cheng khat thir ang mai a bial pup mai a nia. Hmeichhia hi ngatinge kut tin te hi nalh deuh deuh a zum deuh deuh a Lalpawn a siam aw ka ti a, chang chuan ka thik lek lek a, an van nei ka ti a. Mahse class nine in awm chuan chapter 5 ah emawni khan pressure in zir sound leh pressure in zir ah khan pressure ah chuan kan zir thin chu thil a tet apiang in pressure an na thin. Hmeichhia in flat pheikhawk a min rain na kan ti ngai lo, high heel a min rah chuan in rihna ngai rah khan kan awih a vak zel. Pressure a tet hian tahan hriatna a lo pung a, a lo in sawr bing thin. Pathian in tin nal deuh deuh a pekna chhan chu in van nei zia chu. A al leh al lo vel han test atan ei rawngbawl tur hian a lo siam chiang lutuk cheu a, a van duhsak cheu i aw tih ka ngaihtuah ta. Pathian hian chu chu ni, mipa dar a lian, hmeichhe mawng a lian, chhan a awm, Pathian hian min siam chhan a awm. Chuvangin mipa chu thawh chhuah tur a ni. Thatchhe deuhin nurse ka nei mai ang tih nghal ngawt zel lo tur a ti a. Mipa chu a thawh chhuak tur, kan ramah pawh hian mipa thawh chhuah kha a ngai em em a ni turu. Chutiang vel chuan hei kan hmangaih ber te pawh chu zanah a mu a phone a khawih a, kei aiin ngaihsak dang a nei a ka hriat khan ka lungawi lo a, ka zawng tih hriat khan a rawn zawng a, a rawn zawng vel ka mu daih a. Chuan zingah khan inbe miah lo in kan kal a ni chu. Tah chuan Saitual ah khan an kal ta chu bial zai pawl in hlap khat an lo sa ta chuan ka harh zawk mai nih chu. I hma ngaihna chanchin tha hi hril zel tur hian ti kha melody la kha ka theihna tlem si. Chumi tawh chiah chuan mi rawn khawih zawk mai. Mahni in hmangaihna rama ta min hruai chhuak la, midang tana mi hman ni turin min pui rawh. Ehe! Kan nu thiam lo ni lo. Mahni inhmangaihna ram ata hei hi a chhuah a ngai zawk tih kha ka han inhmu zawk mai nih chu. Mahni inhmangaihna tiang chuan enteh kan sawi duh lai tak chu hmangaih ber kan neih te pawh hian maw kan rilru tina tuan chang fo thin. Khawvelah hian hmangaihna tluan tinge maw chatuana nun famkimna tur hi i zawng a nih chuan i hmu ngai lovang. I ngaihzawng te emaw, i pasal emaw, i nupuiah hian hlimna famkim i zawng anih chuan hlimna chu ni mahse a famkim lo a ni. In leh loah hian hausaknaah hian hlimna famkim Isua tel loh hlimna famkim a awm a mawi lo ti ange. Tunlai hian Mizo hi min bumna pakhat a awm. Chu chu home aiin house kan ngai pawimawh zawk. Hmun dangah chuan ram changkangah chuan an inah home an din thin. Mizoramah chuan daiah home kan din. Hei hi siam that a ngai khawp mai Kristian chhungkua tan. A house is built by hand but a home is built by heart. Tunlai hian in kan inneih that siak a, in, house, home kan tla cham. Kan ngaihtuah ngai em? Home ngai pawimawh zawk ang che. Home tha. Kristian chhungkua i dinpui ngaih thei ngei tur ngaihzawng thlang ang che. Piang thar thlang ang che. Chutmi lo chuan rawngbâwl pawh tum la maw? In pahniha in pian thar loh chuan a har khawp mai. Zan inah pawh sa ngaihzawng nei in awm mai thei. Tuna mi kha ngaihtuah teh. Kristian chhungkua dinpui tlak em? Han ngaihtuah vawng vawng teh. Hmeichhe rorum deuh deuh ka siam tha thei ang tih vel in awm em? An hlawhtling lo tlangpuiin ka hria. Chuvangin tuna mi kha lo ngaihtuah rawh. Tin nangmah kha chutiang anga Kristian chhungkaw dinpui tlak awm chuan i awm em? Han inngaihtuah teh. Mi duh chi niin i inhria em? Tlangpuiin hmeichhia zing dar sawma tho hi kan duh chi lo tlangpuiin ka hria. Chhungkaw chhehchhawn in awm em? Chung chu in tha. Yes. Mipa ah pawh chhungkua tangkai ber va thlang zat ro unau mi. Chung chuan thu zel nakinah a tangkai lo ber i thlan chuan maw han innei mo la in thu lo ber ang. A mak lutuk. Chuain Kristian chhungkua hian thlan fimkhur a ngai. Kan sawi duh chu eng pawh ni la sum te pawh hi maw vawiinah hian house aiin home ngai pawimawh rawh. In inah chuan home awm em? In inah chuan mi an lo leng thin em? Min thingpui an rawn in em? Nge in in chu cctv nen kalh bumin mi len ve lohna khawpin tah chuan khawhar takin i awm em? In ropuina chu a pantu an awm hian a ropui zawk. Lo ngaihtuah chiang mai. In leng in nei ngai em? Nge kan fate chuan leng chhuak lo an mahni a inkawm tih vel hi maw? In lo tuipui ange aw. Leng ngai lo te in lo tuipui ange. Social animal kan ni. In hmang ve rawh se, tangkai zawk rawh se. Chuti lo chu maw harsatna an tawh nia, depression an tawh nia thian an nei lovang. Kawm tur an nei ngai lovang. Nun khawharin an awm ang. Pathian ram tan khawvel atan thawk tur kan nih lai chhungkua chaw a him tum a inchhungkua i siam a ni chu chu pawh chu a la tha tawk zo lo mai thei. Chungte chu ni enteh chuvang chuan ruih lo ti thin chu kan awm lo tur a ngai ang zaninah hian lo ti in awm chuan zaninah hian thahnem ngai tak a sawm duh chu maw ruih lo ah hian maw hlimna a awm a a tluan tling lo a tluan tling lo mai a ni lo. Naupan laiin kan tih thin kha enge kha? Kan infiam kha kan boss ten kan ban dawn kha engtin an tih thin kha? Lung an la tlan leh vawm a dawt chiah kha enge sawi thin kha? Din leh hnek. E kan boss phei chu bon ropui si maw kan boss chuan chuti chuan an ti thin. Kan chhungten i pawi an ti lo ang ka sawi leh rawh. Kan chhungte chuan hmanlai chuan phone awm lo a mi rawn ko hei chaw kan ei dawn tih vel in auh luah luah thin kha kawngka pui tangin mi rawn au a lo tawrh chaw kan ei dawn a sam lukhai phone kan ti thin ang chu chu ta chuan mi rawn au thin ni chu maw boss ka bang dawn thei loh ti tlat che chhungte kan lau boss kan lau hring nun a buai zo vek ta chuan In auh ah hian in auh chi thung a awm. Pakhatna chuan Mama lo haw rawh chaw kan ei dawn. Chutah a ai vin hretin a rawn ko leh kan haw leh. A vawi thumna hming pumin a mi rawn ko leh ta a ni. Tah chuan haw lo theih tawh lo, boss ka haw dawn. Tah chuan boss in kut tum an zial tan a ti a. Lai hi a ti tian a ti chhuak ngei a ni. Tah chuan hnang te mi an pe thin a. A nih loh pawn kawng sira lung a la a, chutah chuan chuan kan sawi che kha, i bang dawn maw? Tlan leh vawm din leh hnek. Unaute u, suala i tluk a, drugs te ruihhlo i tih chuan maw Setana hian i boss chuan tlan leh vawm din leh hnek. I tlan chhiat san dawn pawn OST mamawh ang. Tlan a har lutuk. I din a i kal zel chuan thihna tho. Chuvangin zanin ah hian kan chah chu ruihhlo ah te hengah hian hlimna famkim a awm lo. I tlan leh an vawm ang che i din pawn an nek dawn che. Chuvangin Isua nen zel ho u vanglai i chen ang u. Chu chu a lo fuh ber. Peih lo chung chung a inkhawm hi a lo him zawk daih. Khawi lai a maw a maw phone te nena kawng sira two wheeler vel nena va in park a i va zai ai chuan Kohhran thingpui lung hi in ila zung hiau hiau ila a hrisel zawk side effect a awm lo. Chuvangin Kohhran in, Kohhran thingpui hi in hnem rawh kum ila i project tur. In teuh rawh. I hrisel ang. A chan chu Kohhran hian thil chhia min pe ngai lo. Turu, tah chuan malsawmna kha a lo awm a nih chu. Tro, den right nim thin te in lo awm ang em? In lo in awm lo ang tro. Den right nim thin te chu kan thian pawn an thih nia pawh all right tih kan tar ang ti. Thih chhan a. An duh ber thih pui ni pawh all right an ti mai a tia. Chutiang deuh lek chuan harsatna keimahni hian entu Kristian thalai pawl hi min bawi tun tam deuh kan lal lo ka ti ki chu. Ka nunah hian Isua Krista bak a lal tur a ni lo tih kan rilru awm rawh se. Meizial zu ho in awm em? Darkar khat a ral chuan tian in tin tiang in zu ngam chiah chiah in kuhva in zu khawih nga, lighter in zu khawih in zu khawih nga, tah sawn in chhuak chiang a in tan nghal ang. Hmeichhe ho in nei al deuh em in ti chhuak leh ang. Ram nuai mi tih kha buai lo. Engati nge ka tih chuan i nun a i lal lo i hrethiam em? I nunah hian control tu dang che an awm. Chuan Krista bak hian kan nunah rorel suh se. Chu chu kan tan a lo tha khawp mai. Chu chu ni Pathian in nia thianghlim tur a tih hi maw? Kan thianghlim hian thil dang hian min bawi lo sela a lo nuam zawk daih. Kan free zaih mai ni chu. Engmah hian min ti buai lo reng reng. Chu lai zawka chu Isua neih man hla zia chu min ti buai tui tlem em em mai ni. Ngaihzawng ten min an then dawn teh se, min ui tawp. Nakinah pawh then dawn che sex maw tih ten maw i duh reng reng suh maw. Hei mi thenkhat lak lo deuh hian hmuh ve chhun chhun a in tiin lo in hmuh leh loh hlauh luat avanga lo in pek te pawh awm mai thei a. Pathian zara i hmu ang. I hmu hrim hrim ang. Enteh, chungah chuan maw chhan dan tha deuh ka hrilh duh cheu chu a ni maw, ka hmangaih teh reng che nen min kalsan dawn chuan fan pawi e aw. Mahse, Lalpan nang ai tha pek min tum a ni chiang mai. An buai thei lutuk. Engvangin maw Cindy lak a nu a ram leh a felna zawng hmasa zawk rawh chi chuan chung chu ka pek belh chang cheu tih kei chu ka rin zawng tak hei hi heta thu hi ka rin zawng tak a ni. Pathianin min pui lo tunge pui ang tih kei chu ka rilru in a awm ve tlat. Chuan ka kalna ah hian tel hi mai ka confi ve tlat zel. Ka confi ve tlat ka ai lian hi ka bum ve nasa tawh khawp mai. Inkhel a nia ka sawi awm mahse ka dawt ni loin inkhel velah ka ai lian ka bum ve nasa tawh khawp mai. Thilah hian erawh zai pawhin ka ai lian in ngaihthla theuh a ni aw. Chuvangin a ram leh felna zawn hmasak hi maw a lo tha lutuk. Chu chu kan nun atan Isua neih i lo lu lutuk malsawmna a lo awm nasa. Chu chu kan chhiar khan Solomon-a kha example mi experience nei tawh hi zawh thin tur. Harsatna te duh te neih reng rengin experience nei zawt hmasa ziah rawh. Tah chuan experience nei Solomon-a zawt ang. Solomon nupui zasarih leh mei zathum mi neih kha kan van in lak hlei em em han ti phawt la. Na engzah ngei nei tiang a pakhat mah i tiang. Tah chuan i lo nei tawh lo mai thei a. Kan van in lak hlei em em. A nih, nupui zasarih i nei a, mei zathum i neih khan hlimna i hmu em teh. Solomon chuan, Na hi thli man tum ang chauh a ni ti. A lu awm tak tak chu miah lo. Sex ah hian lawmna famkim chu awm lo niang a draw. Thlamuanna famkim chu awm lo niang. A nih leh hausak te hi a hun lai khan i hausa ropui sia, lal dang te pawh i hausakna en turin an lo kal a nia, i hausa ropui sia, saron te inkhawi em? Han ti vel a, tunlai nu ho buaipui ber chu saron. In fate ai hian e saron ni in tuai ngun zawk em? Pi saron i i fa hi tuai ngun zawk teh a te kan ti duh nih chu. Bonsai te hi uar lutuk suh. Hei keini Pathian bonsai kan nia. Kan zahawm lo ria, lian deuh na chu tunai min zah deuh mai thei. Bonsai te hi Pathian siam loh dan hian thil hi kan siam nasa lutuk em tih te hi ka ngaihtuah leh lo mai mai thin a maw. Bonsai te hi a ropui lutuk lo nia. I hausa sia Solomon hlimna famkim i nei em? Aw. Thuhriltu bung 12 chang 13 a ka sawi vek tawh kha tiin min chhang ang. Chuta min chhana chu. Heng thu zawng zawng kaikhawm nei ngaithla teh ang. Hlimna nei, huan te an siam, sangha dil nei in awm em? Koh biakin aia sangha dil tuipui zawk in awm em? In ina len apianga sangha dil sawi in awm em? Enteh, mi ina i len hian maw i hriat chian deuh tur chu Pathian thu sawi theihna leh Pathian thu sawi theih miah loh second hand sawi ngei ngei na ang. In inah min eng ngen sawi thin? I ngaihtuah ngai em? Min eng ngen rawn ti ti pui thin che? Tah chuan in inah chuan eng nge lal ber, eng nge leng thin tih lo lang ang maw? Min Pathian tun sawi dan le ngawi teh, ka pangpar hi thlir lawk teh tiang chi te kan lo awm palh em tih te ka ngaihtuahna a awm mai mai thin a. Tunlai chuan ka hei Samza sawh pangana chang nia chuan nitin a thil mak tih te chu ti ti rawh u ti. Enge in ti ti? KTPOB in awm khawm hian eng in ti ti? Zaipawl in awm khawm hian eng in ti ti? Thianho in awm khawm hian mipa panga vel kan awm a kan nuih huk hian enge kan ti ti? Isua hmangaihna ni lo deuh im enge in ti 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 pawimawh? Pathian tu chuan nitin a chandamna hi a khawngaihna te a thil mak tih te ti ti rawh u ti. Nang i nunah thil mak a ti ngai em? Hre lo. Nangmah hi i mak a ni mai. Pathian thil mak tih hi i nunah i chhut ngai lo a, i sawi ngai lo nia chuan i mak tawp a ni mai. Chuvangin khawvel thil mak zinga pakhat i ni tawp mai ni. Hmangaihtu chanchin sawi hi a hahdam a ni aw, a tha a nia aw, lungawina hi awm nasa a nia aw. Tah chuan maw thil dangah zawng suh, Pathianin a biakna che Bible-ah hian hlimna fawmkim a awm a, hei nen zel hian haw u vanglai chen ang um hiang a tha dawn lut tuk a nih chu. Chung ang chiah chuan i haw u chang zel u Solomon-a hi a nih Pu Solomon LGBTQ hi eng nge ngaihdan? Mahse kohhran ngaihdan in kan chhang zawk teh ang. LGBT chung chung hi tawi te kan sawi duh chu. LGL hemi lesbian kan ti leh gay kan tih hi Mizo ina tawngkam hman tlema hman fuh loh deuh kan nei mai thei. Mizo ina gay sawi nana kan hman tur chu tuai ni lovin mawng ka hur tih tur a ni. Tuai tam tak hi Pathian ṭih tak, insum, invawng, mi fel tak tak an awm tih hriat tur. A tawngkam a him lo. Chumi nih loh chuan Pathian siam sual mawk a ni an ti ang. Word kan hmanah fimkhur ngai. Lesbian tih tawngkamah pa til hman loh tur. Pa til Pathian ṭhih mi, Pathian duh tak tak, mahse kan sawi avanga Lalpa hnaih ngam lo, harsatna nei an awm nual. Research te, questionnaire te ka ti a, tunlai phei chu helam hmain ka kal nasa a, lehkhabu te pawh kuminah hian tihchhuah hman ka tum a, LGBTQ chungchang. Chung ang chiah chuan Hemi pa til kan tih hian a tawngkam a him lo. Mahse Mizo in tawng kan nei lo. Chuvang chuan kan phuah chawp a, si si hur kan ti. A a si si hur a nih hi kan ti. Chuvangin kan sawi dawn chu tawngkam kan kan neih ngei ngei a ngai. Chumi ni lo pa til kan vuah vek chuan maw an rilru na thin a him lo a, an lo awm thei. Amaherawhchu chu an ni vek miah lo a ni. Tih hi kan rilru a hriat tlat tur a ni. Chu chu a nih leh Bible-ah chuan hetina Pathianin zariah pakhat la awm deuh mai thei a, tlema i mipa tawng zai dam deuh, tawng hahdam deuh lek kan la awm a nih pawhin pawi ti suh, Lalpan a siam dan che a ni, inpawm rawh. Hmeichhia zingah pawh Tlema mi nek deuh tawk chi thir lir ngaihtuah te pawh kan lo awm palh thei. Chung chu pawi ti suh, i ngaihtuah rum hret a ni mai, hmeichhe ni tho. Aw hmeichhe ni tho insim suh, chhandamna atan hian hnawl i ni miah lo. Hnawl i ni miah lo. Chumi a behavior chu Bible in a khap Pathian siam dan a ni. Amaherawh chu ni zela inkawp, neih inang inkawp, inngaihzawn hi Bible in chiang takin a khap tih erawh chu hriat tur a ni. Nupa chungchang dan bung sarihna ka sawi sual loin ka ring a, bung sarihna age na ah khan pahnihna ah khan chutiang anga inkawp an awm chuan thunun tur a ni. Pathian leh Kohhran thianghlimna. Zaninah hian tlem a lo khatiang lam lo ngaihtuah hret emaw in thiante an lo awm chuan lo hrilh rawh u. In ngaihzawn chu rem lo. Tin, a a advertise zawng te hi kan tih loh tur a ni. Kan hrethiam thei lo. An chhuah theihna turin kan pui anga kan tawngtai sak ang. Sual an nih kan sawi lian ber tur a ni lova, khawngaihna a an chhan hi dam an nih zel theihna turin puih hi kan hmauh kan tih tur pawimawh lutuk zawk a ni. Chu ang chi ang te chu khawvelah hian a la rawn offer anga, e hlimna alawm khawvelin a pawm alawm kan lo ti ang, chu ai chuan Pathian duh dana awm hi a lo la tha ber zawk. A tha zel bawk ang tih kha rilruah hre reng tel a ni. Tin, Zarinah hian nunah hian pawimawh deuh chu hlauhna in min tibuai nasa khawp mai. Tunlaia hlauhawm ber chu hlauhna hi a ni. I zirlaiah, i hna zawnnaah, i nupui pasal zawnnaah harsat rukna hri emaw, Eng emaw ah harsatna i nei ve thin em? Mihring hian chung chu kan nei deuh vekin ka hria, kei pawh ka nei. Tunlaia keimah ka neih fo chu kan sawi ve mai mai ang a, mi pawhin in neih tho ka ring a. Tunah kan rawngbâwl dan hi a hahthlâk ve reuh lutuk a nih chu. Kan an mu hi naktuk ah enge ka sawi liang aw tih ngaihtuah hian kan mu nih chu. A chang chuan Pathian khan kha le a rawn ti bawk si lo va. A reh vung vung bawk thin sia, a chang chuan tah chuan sawi tur hriat mang loh te harsatna hi ka lo ka nei fo nih chu, chungah chuan hlauhna a awm thin, ka thinte hi phu ve dut dut thin hi chu maw engtia kan tiang aw nakza sawi leh ngai awm sia, e kan han kal dawn a youtube a kan en tawh ni lo kha rawn sawi rawh aw kha chu kan en nasa tawh tawh a thar rawn sawi rawh an tih phei chuan a thar sawi ngei ngei ngai tih kha hriat tawh bawk sia. Tah khan pressure kha ka dawng nasa lutuk nih chu, in ni ve tho mai thei. Chutah min hla min lo phuah an ti a, ka thiam lo ka ti, i thiam kan hre vek, youtube ah i hla kan en vek an ti bawk sia. Chutah hei a thih ni mi lehkha lo phuah tawp rawh an ti a, an mahni pawh kan hriat loh kha lunglen hmel tawk a an phuah te an ngai lo. A hahthlak ve reuh lutuk hi chu nun hi a chang chuan maw, tah chuan lehkhabu ka lo ziak duh a, thil chi hrang hrang tih duh kha ka lo ngah bawk sia. Kohhran upa mahni bial vawn a ngai a, family a lo nia, a chang chuan ka hah the ta hian pressure ka nei thin hi chu. Mahse chutah ka ngaihtuah ka inhnemna chu ka vawn pawimawh ve reuh em, Lalpa tan ka vawn hlu em tih hi ka inhrilh thin. Lalpa ka vawn hlu ve reuh em, kan indaih lo ve khang lang a nia kan ti a, tin a dawt leh chuan Chanchin tha ka buaipui a, min chanchin tha lo avanga an buaipui avanga an lungpu hlauhna te, depression, anxiety a neih chuan chanchin tha buaipuitu chuan chung chu ka keng tel anga, harsa mahse ka taksa ka ti chhel anga, hlau leh phur churin chhandamna chu thawh chhuahpui tur alawm ka nih tiin chu chu lo awm ve rawh se tiin ka ngaithiam thin a ni. Zaninah pawh hian i nunah harsatna i lo nei maithei. Mahse Pathian ram tana i tannaah hian maw? Chutiang lo awm a nih pawn Lalpa ka van hlu em? Lalpa ka van tha reuh em? Hemi chung hian i rawn ka bawl zel dawn. Ti thei la van hlu dawn tawh rawh. Hlauhna te harsatna te i neih mai thei tawh rawh. Mahse maw Pathian nen chuan Pathian nen chuan engkim hi a tawrh theih. Hmasawnna a awm thei. Hlauhna hi tunlaiah hlauhawm ber a ni. Tah chuan Timothea thawnhnih bung khat chang sarih chuan ti hian Pathian thuin min hrilh. Pathianin hlauhna thlarau min pe lova, hmangaihna leh thil tih theihna leh fel taka tih theihna thlarau min pe zawk asin. Chuvangin, nichinah Petera kan chhun kha, a ninna ngaihsak thin cheu vangin in mang anna zawng zawng a hnenah thlen rawh u ti. Chuvangin i hah chuan i mang an chuan maw tawngtai thui i thei lo. Lalpa ka chau a nia aw han ti tawp rawh. Lalpa ka hah a ni aw han ti la, i mittui a lo ta seng seng ang a, tah chuan thlamuanna a lo kal zel ang. Chu chu ni, thlamuanna, hmangaihna Pathian chu, chu chu, chumi nei chu ni, Isua chuan i chawl dawn ni chu. Nichina hla kan ngaihthlak zawng zawng te te an han sak te, turu Daniela te pawh kha Isua ring alawm. Mahse, sakei bak nei puk a pumpelh lo. Chu sakei bak nei pukah chuan Lalpan a lo nghak. Chuvangin i harsatna kha lian mai thei a, chuan depression, anxiety i nei mai thei a, tute emaw vanga harsatna i nei mai thei. I harsatna a len a tih ngaihna i hriat tawh loh hian khua var dawn hnai tihna a ni zawk. Khua a en dawn hian. Thim a chhah zual thin. Dar hnih velah hian khuarinah pawh kan han zai a, kan zai lai ngar ngar pawh kan mutthlu kan buk leh nut hi ni hre em? Kan taksa a chawlh a, thim a zual thin. Tah chuan kawl a lo eng dawn tihna a ni. Zanin hei Lalpa beisei rawh. Nili pawn tlai se a hunah thleng tho tho ang. Amah a mite chu min hmangaih lutuk a tangpui ang che. Chu chu ni loh pawn maw Tirhkoh Paula inngahna hi tawi te kan sawi chak chu. Tirhkoh Paula hi a innghat thiam lutuk. Pathian hnenah khan a dil a ni chu, Lalpa min ti dam ve teh a, i rawngbâwl zel ka chak sia te vawi thum a dil ni chu. Mahse Pathianin e i inpe bawk a, min hmangaih bawk a, nupui rauh takin ka rawn i bawl bawk a, Ni rawh se, a ti miah lo. A chhahna chu No. My grace is sufficient for you. Ka khawngaihna i tan a tawk. Chu chu sap tawng chuan maw, Paula, ka ti dam dawn lo che, tih dam tak hi chu ka ti dam dawn lo che. Mahse maw, sufficient grace, khawngaihna hi maw, na men lo i tan hian ka la zuah a ni aw. In hrethiam em? Vawiin i duh berah Lalpan a chhang lo che a nih pawn maw malsawmna tur che a ngah a dang a la ngah lutuk a dang pek che duh nia. Chuvangin i duhna ngawr ngawr ti lian lo la, i duhna Pathian han thlak loin nangmah zawk lo inthlak la, nangmah zawk siam danglam a tum thin che lo. Chutah chuan siam danglamin i awm a, a khawngaihna i hmu ang. Tah chuan Paula chu an siam danglam ta a, Paula chuan ni e tawrh Lalpa, ka chak loh hian alawm ka hnaih zawk che. I hrisel loh hian alawm i hnaih zawk. An lung mi? I hrisel a e, i mut a tui a, i chaw ei tu a, hei zanin pawh chaw kan ei nasa khawp mai, kan thiante pawh hi an chaw lawk a chhe lo. Tunah pawh hian hnim chi deuh chaw rim an nam vung vung mai thei. Tiang vel chu nia, kan ei hnem khawp mai keini pawh kan nia. A chan chu Pia Muani khan a siam sial lutuk a, tui lutuk a kan ei nasa. Maw? Chutiang ang vel chu i a lo awm mai thei. Maw khatiang ang ngaihtuah la, ka i beisei ang ka zaninah hian a thleng chiah lo ni mai thei. Mahse, Pathian hian sufficient grace i tan a dah reng a ni aw. Tah chuan Paula pawh kha enge tinge, enge a sufficient grace chu? Paula khan ka chak loh hian ka hnaih che. Chuvang i dam loh te hi malsawmna alawm, Pathian in in relationship a awm zawk alawm. Tiraw, i hrisel zat chuan e, love song i sa daih zel awm. Chuvang chuan a hmangaihna aw nem in a ko thin che nih khan natna hmang te khan lawm fo rawh. Lesson a pe thin che lo. Tiraw, tah chuan Paula chu mal an sawm a, tah hian Bible nunna bu ah hian a hming a lo lang a, lehkha thawn 13 a ziak ta. Writers ropui lutuk ah chuan e. Zaninah hian hna vangin i buai em? Kan thianpa pawh a buai sin. Mahse maw, nupui a nei a, Pathian rawng a bawl a, Pathian rawng a bawl tlat a maw, hna pe lo Lalpan. Mahse nupui hna pe, hna nei a pe daih. Hrethiam em? Chu zawk chu lawm, Pathian remruatna chu maw, a fel deuh thlap zel. Kei pawh ka nei risk tawp a, hna ka nei miah lo. Mahse khu a nei ve ta sia tia hna min pe mai. Ama ringtute nun kawngah vuina tur lo awm lo, malsawmna kha lo awm a nih chu. Chuan Isua nei hi tha tawp. I rin chuan i dai hriat zel a ni a ti hian tawp dawn tawh ang. Lallianzuala chhangte tunlai khan i kan hriat rawh footballer thiam lutuk kha. Khamina vanglai nia thuziah te kha kan hmu em? A nuna a hlawhtlin nana a dah pawimawh ber chu Lal Isua. Vawiina kan zawrh Lal Isua hi Mit India ram puma hruai chhuaktu chu Lal Isua ni tih kha chumi zawh thawhrimna ringtute Isua neih chauh a kan tawp thiang lo, kan thawhrim tur a ni, kan inpe tur a ni. Lalpan min veng mai ang tih ngawt a ni bik lo. Nun dan tur min hriatah hian kan nun tur a ni. Chumi te thawhrimna nena beitu chu Lalpa hian a lo chawi kang thin. Khilai khian tleirawl ho an awm a, tleirawl ho lo ngaithla mah teh u. Pawl sawmah khan tunge kumin pawl sawm HSLC exam ah khan topper kha Cynthia-i. Cynthia-i khan enge a sawi? Ka zir nasa lutuk a, inkhawm pawh ka inkhawm ngai lo va, ka inkhung bing tlat a he chanvo hi ka lo nei ta a ni a ti miah lo. A tawpah khan an chhanna zawhna an kawm lah khan duh deuh a lo awm a, tah chuan keimah pawhin ka lo nghilh deuh dup a ni chu ka lawm reuh lutuk a. Amah han en chuan malaria vei ni anga tih tur hi ni. Hei a pian pawh kha perek ve tawp ni chu pian perek kan ti hei chawnpuar pawh nei mang lo hei zum deuh pawp hi ni mai. Tiang kha nia a hmelah chuan a hrisel hmel em em lo. Chu chuan. E ka zir nasa lo ka cher ta a tih lam a sawi lo. Enge i nun a i ngaih pawimawh i vei thin a ti. A zawt tu khan chuta sawi chu enge kha? Kei chu maw ka nuna ka vei ber chu ka thlarau lam nun a ni ti. Ka thlarau lam nun hi ka ngai pawimawh ber a ti. A dawt leh ah relationship, ka bula mite nena inngeihna relationship. A nuna Pathian dah pawimawh ber tu kha Lalpan a dah pawimawh ta zawk a ni. Kan hrethiam em? Chu zawk chu lo malsawmna chu. Chuvang chuan i rin leh i beisei te ai sangin Lalpan a la chawi kang ang che. Nangmah pawh mal insawm thin lo. Malsawmna tawngkam te i lu ni aw. Nai sawi reng chuan i dam ngai lo ang. Hei pawh nai an ti ang che. Turu, hei na sawi tih ang deuh lo mi hria em? Tah hian a rawn hik a maw tan a trek thla chiai chiai lai i zawh a, ka ke hmawr ah par chek a ti vel ang chi a dam tak tak theih loh. Kan sawi hi kan nunpui thin. Pathian malsawm ka ni tih hi inhrilh fo rawh. Lalpa mi hriat ka ni. Ka lungawi lutuk hi chu Lalpa mi hriat. True. Malsawm i nih te inhrilh rawh. Darthlalang hi en ten inchhiat khum kher tawh suh. I van tha reuh em? Chhe lo te han ti la. I inpawm chiah loh pawn i nui tho tho ang. Hlimna a awm alawm. Malsawmna a lo awm turu. Chu chu ni. Malsawmna awm. Chuan Isua neih chu maw a chet chhiat theih loh. Ka chet chhiatna ka sawi tawh zan inah chuan ka sawi tawh lovang. Ka chet chhiat theih lutuk. Mahse ka chet chhiat hi vawiin chuan chanchin tha a ni tawh. Chuvangin zaina te khi i tihna apiang hian chet chhiat te hlau suh. Chet chhiat leh te hi ka chak lo chauh zawk tawh. Sawi leh tur ka duh vel. Chutiang vel chu ni. A chhan chu Isua ringtute a chet chhiat tak tak thei lo. Min cover thin. Mal min sawm thin. Thil pek te hi tru e faith promise cheng sawm zawr deuh tho thin kan awm em? A tha ve lutuk. Mahse chu ai te chuan kan ti tam thei em? Kan promise kan tha deuh sia tawh faith promise hi na an rawn khawn leh hunah chuan maw i hriat reng tur chu inhruaitu te i pe a ni lo nia vanah i invest. Sum invest nana pawimawh ber chu Pathian a invest hi ni. Vanah Pawisa, Krista atana i thawh chhuah i pek thin i maw? Sawma pakhat te hi vana invest char char tih in ngaihtuah ngai em? Faith promise i pek te hian Lalpa vawiina kan pe leh thei che chu ka fan lawm i aw. Malsawmna i dawng dawn la tu. Vana in in hausa ngawt ang. Chu hausa chu maw a pe tam tam ah mahse a teh lo. A bang ah a teh thin. Pathianin a banga teh thin. Chuvangin chengsawm pawh pe la, 20 pawh pe la, hetah thawk chhuak tam deuhin zanga pek a kan i pek hi tlem chuang miah dawn lo vangah chuan a lo khawl khawm thiam lutuk. Turu. Chuvangin thil pek te hi a tha ni aw. Hmanzanah kei pawh ka pe sual a, ka ui lutuk a mahse hei thil pek hi tihsual loh loh chuan khata a nung bera thawhlawm theihnghilh leh pulpit tlanga thawhlawm theihnghilh hi a inang lo reng reng. Tah chuan an rawn khawn veleh zum turin a chhuah theih. Heta tang chuan chhuah ngaihna awm lo hrim hrim. Mi va dil theih tawh bawk si lo. E, ka buai a, ka buai che, ka indap nasa lutuk. Ka zuian a, rawngbawlna hmasa cheng zanga min pek chiah lir kha lo awm sia. Mi ve a cheng zanga tho a ka ui tawp. Kan veng chu ka phal deuh ang. Ka ui lutuk a. Chuan a dang inthlep vel a Zoena committee kohna ania hei ka thlak daih mai dawn emaw ka ti a, thlak deuh lo chauh mai. A chuan ni em si lo ka hming kha lang a nakin a ka thlak dik lo tih kha an zawng dawn sia a hmuh theih dawn a, e tum ai tam thawk chu maw a khawn tu te hian kan melh ru deuh veng han thleng ngawt chu ni mang bawk si lo a, hei thil hi mak lutuk a, tin vawi ka chu cheng a thir chauh hi ka lo ak palh tawh bawk a. Chutah chumi zan chuan maw ka hriat chian em em chu khawn hmasa kan chang zel hi maw cheng a thir thlak ri leh lehkha thlak ri a lo dang thei khawp. Cheng a thir thlak chuan a chapo thei lo reng. Hetia lehkha hei cheng a tir i thlak chuan nang pawh e i hum bil vek ang. Mahse a hlai deuh han tih chuan tian ti deuh hian an thlak a, an hmuh pawn pawi lo kan han ti ru deuh ang aw, a inang lo reng reng. Mahse teh ui deuh kan thlak pawh hi vanah lawm an vek tur. Kan tih hi lawmman vek tur. Mi dang i tanpui te, i thil phal te hi maw? Enteh, englo mikhual thleng thei deuh te hi in van nei ni aw. Vanah lawmman in ngah ngawt ang. Chung chu lawm Lalpan keimah in inah ka lo leng. Mi ang lo hmangaih thin in awm em? Thingpui lo pe thin in awm em? Kha kha Isua in van nei dawn lutuk. Rual puian phunga rual ban lo kawl in awm em? Lalpan a hmangaih keimah leh nangmah ang chiah hmangaih. Chu chu khawvel hian tunge lo enkawl se hmangaih thei ber anga tih a pe che a nih kha. Chuvangin vanah lawmman in ngah dawn lutuk. Vanah chuan Lalpan a lo kuah ang cheu. Ka hmangaih in enkawl dan hian ka lungawi a thiam. Chu chu lawm lawmman hi kan nei dawn. Ringtute hian Isua nei chu he leiah hian lawmman kan ngah dawn a, tin vanah pawhin kan hmuh nasa turah kan seng vek dawn nih chu. Chuvang chuan ho u, vanglai hian Isua hi i beh nasa u. Vanglai Isua neih tluka tha hi a lo awm lo a ni. Chutiang chuan Sinthi te pawh an tia tawp berah chuan ka pakhuma in kan tawp ang. Tunlai hla ka pakhuma in ngaithla thin ang tiraw? Ka pakhuma hi Pathian hla ang chiah chu ni lo mahse a moral teaching in hre ngai ang. A tha viau asin. Ka pakhum eng hna ngei thawh, engei eizawnna. Ka pakhuma chuan lei ro sum ram ka chak tangkawr a tha mi nei lo, mahse a lungawi. Vawinia hian i beisei angin Lalpan a chawi kang lo mai thei che. Mahse amah nen in len dun erawh chuan tah chuan lungawi na i nei ang. Rethei chunga lungawi na hi a awm asin. Tuar chunga damna hi Isua chuan a awm asin. Lungngai chunga hlimna te hi a awm asin Isua chuan. Chu Isua chu han thlah phal chi hi a ni lo reng reng. Chu chuan i tawrh ai a tuar a, i thih ai a thi a, i thih hunah pawh vanramah a lo hmuak dawn che a ni. He leiah hian Lal Isua khan thlahtu a nei tlem khawp asin. A vui nia khan tuman thum sawi hlei nen. A vui nia khan mi pasarih emaw chauh an awm asin. Vawinia hian thih ropui a pawimawh ber lo. A lo hmuaktu che ropui chuan lungawi rawh. Chu chu a lo la hmuak dawn che. A lo la hruai dawn che. Chumi nia chuan khawngaihna kawng kan hawn lai a, Lal Isua nei si lo thlafawm i chan ni chuan khawngaihin kawng min hawn rawh, chap chungin dil mah la, tu ngei ni ka hre lo che tih hnawlna ang ka i dawng ang. Chu kan thih hunah chuan kan rin vanglai nun chen nana kan hman hian kan thih hnuah chuan kan lo danglam dawn khawp mai a, a hmangaihna tang nemah min lo pawm ang a, chumi a nih loh chuan ramhuai ten an lo welcome thung ang che. A tu thianghlim kan sawi Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen.